Elizabeth chu Dr. Naupang takni in hospitala athoka ana hian atuin a in pezo ema achang chuan an tho hun chung top to MAHSE zanrei tak tak thleng damdo ina chuan om chin ani atan chuan anun pum chu damdo in ani deuh top mai ngai zong anei lova anuna mangai na ti lampangin hun achang lo chang ni lovin ama tan taknial po hun anei ngai me ulo alai zon nu ebi chuan mi pasang sang melsia tirve chin MAHSE atuate ma chu a uksa ngai lem hle lova chumi zana chuan Elizabeth chu alai zon nu ebi te ina zanre ei tur ania hemi zan po hian ebi chuan nidanga alauti photo chin angin Elizabeth chu mi papakhat nen in melsia tir tuma Elizabeth hi ana ain pek em wangin Dr. Welsh chuan an hospitala angeta thokturin chanchin lom om alo shilve meka tuna chuan atho rimra aseng ve donta darkar somni pali chung cholwa na atho awangin Dr. Welsh chuan ina honga chol hadam turin atia a hokonga Elizabeth chuan ebi chubia in chanchin lom om ane te chu hlim takina shil siam siama chuti lai tak chuan ruatna satak surin Elizabeth chu radio on tumina kun yama thokle khata trak lolang thutin mit khapkar lekin engkim alo danglamta ani chuti lai vek chuan mi papakhat David chuan San Francisco wa in luah tur alo zong ve meka ama hi architect ani nge ani anupui aboral to awangin nunbul thar chan atum me kani munshang shanga in luah tur azon kwal nuwa David chuan flyer charfu lovin chuta chuan in luah tur om thu alo in ziaka chu in chu enfia turin akal tabok in chung cheidan chu amol mangin in chunga chuan mimal man tur rooftop nuam zeta omtela David chuan in chu luah turin asiam fel zuita ani MAHSE Grace chuan he in nei tunu in chung ko thil buai pui anei awangin tundin huna chuan in luah man chu thlatin choi angai tur thuashila in chung bung ruate po engma khoi danglam a thei don lo thuashil tel buka Grace thil shelte chu David chuan angai poi mo shan lem lo a in thara chuan David chu in swan lu to in a hun tam zok chu anupui boral ta sha rengnan le sun nan amang china MAHSE thok le khata Elizabeth chu lolang thutin chu chuan engkim a thlak danglam vekani tuna David in lo lai mekhi Elizabeth chen na alo ni renga in chung nok nuai a mu chuan Elizabeth chuan David chu a haw ngal borbora David ngai dana chuan in lo tur zon saktu ten Elizabeth chu anbum anga angaya MAHSE Elizabeth chuan he in hi ama tang nge ani thule in chung bungra zong zong po ata vek ani thuina changve tlata Elizabeth chu chuat no na la turina kala David chuan atnunga azuya MAHSE maktak mayin Elizabeth chu mu tur om lovina bodaya David chuan makati hle achan chu kongkapui akal ti Hrechiang boxi ani anu dewa David chu thamuang takina inbuala a inbualai chuan Elizabeth chu dar thalanga ron lang le in David chu ati chaya David chuan in chunga me chepakhat lo lang chin chu mishing pa ngai ani aring talawani chutiang ani ta ka chuan David chuan achian pa psychiatrist Jeka chubia in achian pa hena chuan a ina me chepakhat a mu chin thule a me che mu chin chuan taksa ani thu te shila a me che mu chin chu a mu swal pu ani thei thau thu a shil tel bokani Jeka chuan David chu thuron pe in pona chuaka chian thar siam turin atia achan chu anupui boral na po kum ni zet ni to in lusun reng renga hun a mangani chuan a shisel na po in ator ve thei thuashila David atan po nunbul thar chan chat a hun ve to po anima na ina chuan dan pa ngai ang bukin David chuan biara in le a tun chuma hi chuan Elizabeth ai lar la wangin David chuan thil a muswal mai maya angai mana amu hil don chep tia chuan Elizabeth chu lo lang le in aron ti hara Elizabeth chuan he in hi a in ani thoron shil le a David anena chuan he in hi a in nge ani ti fin fia adu ani chuan lukham kora thil ati buak na akai thule spray alena receipt po mu tura om thuashila
MAHSE an hoi kwal vel chuan Elizabeth chuan khumbula a thalak om chin chu a muta hau lova a thu soi David an a oi sak dulo awangin thinrim zetin Elizabeth chuan phone la in police phone atuma MAHSE Elizabeth chuan phone chu a khoi thei ta reng lo a thil ton chu ama ngei po in a Hrechiang talo hle ani chumi hnuwa Elizabeth chu chaukalam panin akala thok le khata abole daya atuka David chuan Grace chu phone in tunge he in hi ama in lawlwa to chin ti azota Grace chuan azona te chu chang thadu vak lovin in nei tunu chuan chung ko thil abuai pui wangin luah ho thei ani thu chawin changa athil ton te chu Hrechiang harsa ati em wangin azona chan ani mial be sein lekhabudora kalin chuta chuan thi hnupia lam thil engemo mu a in be sei ani dor chunga chuan David chuan derila chulai dor ngak tu chumu in deril chu tharau lam thil tuipui em tu lo ni a deril chuan lekhabu chen khat chu ko mu in asoi anga titurin ashila chumi zan chuan David chuan lekhabuwa ti dan tur in ziang chuan ati a MAHSE eng thil ma thleng lo Elizabeth po chu arot in lar lo MAHSE David chuan tui in na no a hun chan tel lova da Elizabeth chu a vota ka chuan Elizabeth chu arot in lan le a tun chuma ero chuan David chuan Elizabeth chu pangai takin bia katuma in mel sha tir po atum nge a MAHSE Elizabeth chuan ama ming taknial po a she chuak theitlat lo tuna zet chuan David chuan Elizabeth chu minung ani to lo ti ring het pur to in minung khovela a chen ve thei to lo thuashila MAHSE Elizabeth chuan athi ain ring theitlat lo kalsan tura angin chiam nuwa po Elizabeth chuan kalsan adulo awangin David po chuan a en liam mai maya MAHSE Elizabeth chuan David chu kongshang shangin atiboy reng thung David aning to lutuk chuan a in thian thiang hlim turin pui thiam arwai taringota MAHSE chu po chuan omzia anei chuang lo David amang ang tingena she to lo chuan derila chu leng turin asom taringota pui thiam ang lo takin deril chuan Elizabeth chu a omve ti a she theya deril chuan he ina hian a chen ve hi Elizabeth hian arem ti lo awangin in son chuak turin thuron ape a MAHSE David chuan apom du lo chumi hnuwa deril chuan thilmak deuh lo soi chuak le in an pani in kara David chu bogruak ritle thimjok pai tu ani thuasoya asoi zel dana chuan David chuan anupui thito chu ala thlak hlel em awangin chu chuan anun ati shioma thla zalen to turin ati ani athu soi chu David chuan makati hle achan chu anupui thi to thu hi voi khatma derila chu ala shil ngai la owangani Elizabeth chuan David chu mimol taka ngain fiam thu tho nan ti amang vela David a akalson hu chuan derila chuan Elizabeth chu kam khatin mualiam to te hian zan phu thuashila chu thuasha chuan Elizabeth chu ain thiam lo ema achan chu David chu nupui sun ani ti shat lo wangani David chu rooftop a omin Elizabeth chuan ngai dam adila chumi zan vek chuan David chu bara kalatuma Elizabeth chuan kallo turin danatuma MAHSE David chu akal lui ta tho bara chuan jekanen anin mua MAHSE Elizabeth chuan zuwa in himang ti ahlo awangin ati boy charchara David aning lutuk chuan ti boy to lo turin ashila boruak abemol mol lai jekan amu chuan achian pa chuan atak mu tur omlo ala morengani ti aring thiam maya David chu dantum engang MAHSE dan ngai na aom lo awangin Elizabeth ti ngai na she to lo chuan David ko chunga alut taringota maksak takin bar chunga khosak nu in David chuan bar chwa santa a anunga Elizabeth chuan azui vezel bok Elizabeth po tuna zet chuan aril ro buai ve to hle midang tu ma in an mu ve theilo kara engwangin nge David chau hian a mu thei bik ti te a in ngai to a thin lunga zona shang lutin ke hi kalo thirenge monile ti a in ti ve hiala a chan chu a hun kal to engma a sha chwa thei to lo ba ka tunge ani a in che chuak thei to tlat lo ani
du thlan tur anei tak lova chuan Elizabeth chuan David chan puina andil ta topa she tak chungin David po chuan pui a in huam thualo soya David an pui aduna chan po anuna changin abau thei abe seiwangani a in lo na building a cheng ve de hena David chuan a ina lo cheng ve to chin de chan chin chu an zot kwal vela MAHSE tu man soi tur an shilo chum khat phei chu David chuan an building a cheng ve ama ngai zong tu chu a ina leng turin soma MAHSE mason na engma om thei chuang lova David a phei chuan Elizabeth chu min kil toile khohar tak mani chawa hun mangchin angin angai pha hiala anina taka chuan Elizabeth chu mi buai tak ni in a hun tamzok damdo ina a manchin awangin an building a chengti ngei po hian an shelo mai mai ni David chuan bottle chin honna a zon lama po do a nidanga ala mu ngai mi alo mu chwa aneta po do chunga chuan puan thui thiam ni na changa receipt te restaurant changa poisa pek na tele address te mu chwaka MAHSE soi ang khan Elizabeth hi damdo ina hun mangdeu chochin ani awangin nu chui tur atam lo hle David ate pahni chu address an mu chwa thara chuan kalin enge mo mu chwa anin be seya an address na ya chuan kalin papakhat hian alo chhona MAHSE chu pa chuan an be sei lo dan dewin alo dor thung David an chu pa chu Elizabeth pian mang azo chuan chu pa chuan arukin anupuin mi arwai anga ngayin David chu angoi ani pho chuan poisa pek ti alo tiam vela chu pa thu suya sha chuan Elizabeth chu alom lo hle MAHSE hun kal to a thil thleng chu a shiat miaw lo awangin thudik ani ve thei tho ti a shethung MAHSE address diklova an kal hi alo ni a 426 akal tur kha 425 a zok an lo kalani 426 a cheng te hi Elizabeth tho pui friend ni chen na ani a chumi hnuwa restaurant a matchbook an hmona kharan kal le a restaurant an lu chuan Elizabeth chuan engma ala she chuak thei chuang lo restaurant an chwa san chep tia mi pa pakhat hi ni khoshelovin atlu topa chuta chia chuan Elizabeth thinlunga chuan thil alo langa Elizabeth chuan David chu malak dan to chilin an bula omte po chuan makti takin an thlir thupa chuta chia chuan Elizabeth chuan thil pakhat sha chhu aneta doctor ani asian na tamzok nei let le thei be sein Saint Matthew damdo in lamparin an kaldun le ta a damdo in an thlen chuan Elizabeth chuan thil omdan a shafia wara Elizabeth chuan anom na mun chu asiat mai baka chulai hmuna na thok chen khatpo a mel shiat anni ti a shechwaka David chu reception desk sa kalin Dr. Elizabeth chu tuna hian ni khoshilovin o mekani ti te awa shechwaka shat bel du anayani chuan chong thumna kalturin thuron an lo pebok David chuan friend ni chu mu in aril ru amin theinan Elizabeth bialpa angin a in soya MAHSE friend ni chuan awoi haulo achan chu Elizabeth chu mani nangai poimo mishing ni in ngai zong ane ngai tlat si lawani MAHSE friend ni chuan thathum kalta Elizabeth chunga thil thleng te chu ashil ta thova chutia achunga thil thleng friend in asoimol mol lai chuan Elizabeth po in achunga thil thleng te chu ashe chuak ve wara man mo devin ataksa andana lama chuan akal dora David chuan athil mu chu oi harsa atingei mai vandoina kara chanchin lom om anla nei chu Elizabeth chu ala thaulo MAHSE zone om ta chu engtin nge Elizabeth chu an kai tho ta kang Elizabeth chu ataksa chuan luan tum chin vela MAHSE omzia om thei chuang lo ataksa le atharau chu inzom to lo angin om tlat thilmak deu ero chu damdo in khuma muwa kut David an anvon sak chuan Elizabeth chuan alo fil theitlat chumi omzia chu atak sali atharau chuan inzom na anla nei chiang ti hi ani ti thei an nei tamlo ti an shatin David chuan Elizabeth chu mangcha in a ho santa a Elizabeth ero damdo ina chuan ala om chhunzoma friendin khonga ile laina taka achanchin asoilai te chu ngai thla in David anen anin tong man lo poi ati zia asoite chu angai thla ama LMM tu Dr. Breta pin dana kal le in amun ruak alwa to ani ti te shachwaka
Dr. Brett chuan thoveng takin phone mangin ama mamo ngoi tu damlo anom cheu chunga ngai sak lek lova phone mang a mu chuan alom lo nge mai huna kalle deta Elizabeth chu hlimna in aron lua khata a u fanu te chu ama tlo turin an lo kala MAHSE an khoi chuan ama shiatna engma omlo awangin makati hle Davidan a khoi kha chuan a shet heisi a chuti lai vek chuan Dr. Brett chu alai zon nu ebi bula chuan lokalin thilpoimo deuh aron shila a soidan chuan Elizabeth Khan hetiang din mun anga ading ani chuan a chung te ron kher ngai lovin a chunga engpo thleng se arem ti na ani ti ming sign mevin ada thua shila khang chu hun kal to ani a MAHSE tuna chuan engkim adang lam vek to Elizabeth chuan beise na sang tak nein ebi chuan a life support phel arem ti lo aring ve to pani ebi chuan chutiang ang thutluk na lian tham siam tur chuan in ngai to na hun thol nei adu thuina changa in lama ve thung chuan David chu khohar takina oma ama nge hi Elizabeth omlo tura du tu ni MAHSE akianga omlo ta ka chuan khohar na in azema chutia khohar taka aum lai chuan doorbell chulori in a chen omnu lo ni a chen omnu chuan kongka ain kal khum chuan lamin David chu alem kwal vela thok le khata Elizabeth chu lo lang le no len David ne na chuan ebi in achong asha thelo awangin relo te ya life support chu ti top ani thwai tur thu mang ang takin ron shila a chan puina amamo tak zet ani chuta tak chuan David chuan thil sha chu ane Elizabeth chuan a in leng nu chu a thik MAHSE Elizabeth chuan thik lo om ang fashianin a in leng nu nen chuan hlim taka om dun tura adu thua soya vane thak takin David chuan anot soi chu oi sak du lovin a chen om nu chu kal sanin Elizabeth chu in chunga zui chovin anuna mi poimo tak aton to thu in a changa David chuan nidanga asoi ngai lo a hun kal to chan chin te shilin anupui laura I thluaka thisen tling wanga aboral nuwa phei chuan me chedang tu ma mu ngai lo thule anupui chu pa ngai takin thaliam na hun anei lo thu te ashila chumi nuwa David chuan ebi in paper chu assign donem tin zota abwal thak lai ber chu Elizabeth po in a chan na ashitlat lo David chuan aril ruha lutuk tur ti zia omnan ebi chu me chefing tak ni in chutiang ang thutluk na poimo tak chu in ngai to chiang lovin asiam lowang tin hnema aril ruti jang khainan David chuan Elizabeth chu mun pakhat moi tak ama nge hin a design a chona shuai ta a hun enge mo chen chulai huna hunan mandun nuwa Elizabeth chuan anom na mun chu sheto chin ang tlata in shat na aneya David chuan anupuyen aboral san nuwa chutiang lam chu abwai pui ngai to lo thoshila MAHSE Elizabeth chuan anna tho ro pui zia te shilin top san mailova bulchan chhale jok turin a fui thung ani anti ti molmol lain David chuan Grace ni na changin kol dongin adu chen chu apartment a chuan a om thei tur thualo shila adu chen a om thei chan tur chu engdang wang ani lo a in luana nei tonu chu ni khoshilovin ommeka tuna changa reilo te ya a life support ti top ani to don wangani chu thosha chuan David chuan ro man na aneta Elizabeth ne na ebi a mu thei dan turle anau chu ala thilawani ti ashil fia thei nan chanpui turin soma Elizabeth po in ashat ang te chu shilin abik takin ebi chawin ashat ang te chu ashila ebi te in an thlen chuan David chuan a in mel sha tir chupa makdeu main ebi fa te chu sikolo om tur ani lain hemini hian ina anlo oma ebi fanu pakhat li chuan Elizabeth chu muthei ang maina khosaboka Elizabeth po in li chuan a muthei ti ashevebo David chuan thei top chho in ebi ril ru min alo tumve boka muthei MAHSE li chuan eng ma soilo thung vanduai thak takin ebi chuan paper assign vek to thu in a changa engkim atlai zo vek to ani naktu ka Elizabeth life support chu phel ani to don thathum chung te me umai ni khoshelawa aom nuwa ebi chuan alai zon nu chu kaltir a hun to a angai ani
chu thua sha chuan David chuan an zinga Elizabeth chu ala omve ani ti beidong takin ashil non lom loma David a thu soi chu oi sakahnekin ebila chu afim khur zwal sot le ngal afate chu pindana kaltura shilin David a ril ru chu a buai zo to angai ani an ruah manna akal tuan tak lawa chuan ruah manna dang an siam le angai don tabok David chuan ebite ina kirle a lili chu athil mu te soi turangin aril ruk dewa mase anina taka chuan tu man me chenau pang kumlimi lek thu soi chu an oi sak aringam che boxi lo ril ru boy le chi ai taka omchungin derila le khabudora chuan kal taringota tharau wak vai chol hadam na mulautan an taksa a kele theidan a omle omlo an zota deril chuan heng tharau an taksa chwasan to ma se lathitcha silo te hi hetiang anga anom chan chu thil engemo ti zolo an nei wang ani thu ina shilfia chutiang chulo ni ta poni se engwangin nge ama chowin Elizabeth chu amu thei bik na chan a shethiam theilavani a chena in lama kele to in Elizabeth chuan damdo ina a omlaya a thalak pakhat amu fu nola a taksa amu ta ka khan David chuan anin mule tolo takin ti in a thalak chu alo da cha hi alo ni a thalaka chuan Elizabeth chu a hlim melin he thalak an lak ni hian anina taka chuan entrance exam poimo dewa a fail nge ani tun nuwa a chui kele hian Elizabeth chuan a hun zong deuh tho na tho nan a mangchin ani ti an chuak ve bok David chuan Elizabeth chu nu chatak ani thu shilin midang nun na chan tumin a hun tam zok a manchin thu te ashila chu thua sha chuan Elizabeth chuan a hun hunung chu hlim taka man atum ta zo kani mangai na ti velin ashing nun ati buai ve ngai lo awangin hun re lo te chunga tan boni se chutiang ang hun man ve chu chak na anei ta a chuta tak chuan thil sha chwa anei thut Davidan damdo ina akut akhoi khan a she theyani kha chu chuan beise na thar pe in chutiang an tili ani chuan aron har chwa pha thut mai theyani an kut chu an han in sik tirle china ma se engma thleng omlo atuka David chu lo harin ngai dan ching deuh alo tho chwa puya mi pa ngai khosak anga kum engemo zat a khosak to lo nuwa Elizabethin nun thar ape ka wangin alaka batnei angin a in shetlata atum dan chuan hun po seinan Elizabeth taksa chu damdo ina changa ruk chwa ani athil tum ati hlotlin theinan a chian pa jeka som telbok atira chuan jeka po in enge ati dona shilo a chan chu David chuan damdoi an la don ti chau ashil wangani damdo inan thlen huwa David chuan arwa man na chu jeka ashil ve chawa me che pakhat a mu chin kha a mu swal lo tile ama chu damdo in khuma amu reng thule anun na chan him sak adu thua shil telbok jeka chuan apui thelo tur thu a changin athil te tum chu thil a thak tak ani thu ina changa mase Davidan Elizabeth chu a mangai ani ti soita ka chuan jeka po chuan pui a shelo thu ina chang ve theita ani Elizabeth omna pindan an thlen chuan jeka chu a phuchiang hle damdo in khuma mo chu David blind date tura ati nge khani in chumi tum chuan David chu a in lan lo thungani anwa mandan anga kalantum lai takin breta aron lang hlol thil dang ti na hun omto heklau David chuan lema chang taringota Elizabeth kai shwaina angin David chu doctor anga lem changin a life support phel ani ma ina topnan Dr. Wilson test neile tura tir angin a in soini mase bretan Dr. Wilson phone atumta ka chuan breta chu GI thutin athu soi an oi don chuang lo ti asha tawangin breta chu anek thu chwaya chuti lai mekin ebile friend te po chu an lo lang ve che a David le jeka te chu man mo takin an tlan chia a security an lo lan tuk ta ka chuan an chian dun po chu an tlan dun reng thei talawa David chu dan che pin omta chuti rualin Elizabeth din mun po chuan yam lama ban ve zela alung phu te chu zoi tel telin adang sot sota David chuan beidong takin Elizabeth chu chan puyetuma mase security te chuan an man betlat si Elizabeth chu a
akal mai done mo anti line thil mak tak alo thleng ta alung phu te chu ron pa ngai chhole in voile khata aron har chuak ta hlol mai le hun hlim om tak tur ani veinen be selo ang dewin thila thleng le ta Elizabeth chuan David chu tunge ani ashe tatlat lo David chuan shil sha tumnial MAHSE ani ero chuan eng MAHSE chuak theito silo rel runa tak chungin David chuan damdoi in chu achwa santa ani atopa Elizabeth chu anuna changin akal bo hlenta David chuan Elizabeth tharau ne na an hun mandun te chu adam chungin a theng hil to ngai heklawang a in luah chu anei tu dik takin alwa le don ta ka chuan achwa san alo ngai ta a hun kal le deuh shetin ebi chuan Elizabeth chu a ina ashwaya MAHSE in chung an lu chia chu Elizabeth chuan thil engemoni kimlo ang tlat hian shiat na aneya in chunga te kwalin atopa in chunga achawa a in chung ruak chin chu Davidan alo tiam ang ye yen huan moi taka alo chang tu ani David apo chu alo oma a phalna la masalawa alo oma wangin ngai dam adil bok David chuan in thana thu soi pa in cha bi ape a MAHSE an kut a in to chia chuan hun kal to a thil thleng te chu nimina thleng ang mayin aron thar wara chuta chia chuan Elizabeth po in David chu tunge ani chia asha chuak ve theita ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thenga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawa yin ni mannuam mangcha mutuile vek ule